International Space Station, ISS, hi chu kan hre vek awm e. Hun rei tak khawvel pawnah khian a awm tawh a, chutiang bawkin mihringte hian an luah lum reng a ni. He Space Laboratory lian tak hi engtiangin nge hna a thawh a, mihringte hip tur oxygen hi khawi atangin nge an neih? Engtin nge he Space Station lian tak khawvel hel kualtu an thunun theih dan te hi i ngaihtuah ve ngai em? A hmasain he International Space Station siam puitling tur hian khawvel pawnah khian vawi 40 aia tam mah rocket te hi kah chhoh an ni a. Hetiang ang Space Station lian tak khawvel pawna han siam leh chhawm nung reng tur hi chuan khawi ram mah hian a malin a thei lo. Hei vang hian ISS hi Space Module 16 atanga rem khawm a ni a, ram hrang hrang inzawmkhawmte siam niin Station Control Center hi hmun hnih US leh Russia te khuan a awm a ni. ISS ina khawvel a hel dan hi a ngai reng bik lova, a chang chuan hniam lam te rawn pan ve thinin a che sawn ve reng a ni. ISS an siam puitlin dan hi kan hriatthiam theih dan tur chuan naupang infiamna chi khat remkhawm chi Lego construction ang hi a ni a, a part chhe lai a thar a thlak theih turin a thlawn zel theih bakah a vuah belh zel theih bawk a ni. ISS chungchang hi sawi tur tam tak awm mah se, a pawimawh zual lai thenkhat chauh hi kan sawi dawn ang a, electricity bikah hi chuan amah hi into delh vekin ni atanga energy lo kal khi a ring a ni. Kan hmuang hian solar panel tam tak kan hmu a, engzat nge a hmana i rin? Hetiang solar panel hi nuai hnih singruk sanghnih zali zet vuah a ni a, hei hian square feet singhnih sang sarih zeta zau a awh. Power hi kilowatt 120 siam chhuakin hei hian in 40 vel a chawm thei. Nimahsela ISS hi ni chhun thei lovin a awm ve thin a, he space station hian minute 10 chhungin khawvel hi a hel chhuak hman thin. Minute 10 chhunga a chanve hi chu ni chhun theih loh lam khawvel hnung lampangah hian a awm ta thin a, hemi hun lai zawng hi chuan battery backup an dah chu an hmang ta thin a ni. Heti laia chaw leh tui bakah boruak an hip te hi ISS ah khian an dah chhoh a ni thin a, ei leh in chu a hriatthiam theih mai laiin boruak hip tur oxygen tak hi engtin nge an tih a i rin? Pakhatna chuan cylinder a dahin spacecraft hmangin an thawn chho mai thin. Nimahsela tam tak han dah chhoh hi a theih ngawt lova, chuvangin oxygen cylinder te hi chu plan B atan an hmang thin. Cylinder an han dah chho a te hi chu an hman hma hian a dah thatna bik an nei a, an hman zawh hnuah hian thun tir leh turin lei lamah hian an lo thawn thla leh mai thin a. Cylinder hmanga oxygen inthawn chhoh hi chu an hnathawh dan a zirin an mamawhna hi a sangin a sang lo a ni. Pahnihna ah chuan oxygen hi space station chhungah khian an siam chhuak thei a, oxygen regeneration system an tihah hian thil tui ril lampang chi hrim hrim chu thunin an thlifim leh thin. Astronaut te hian fiamthu ti taka sawiin vawiina i coffee in kha naktukah bawk i in leh ang an ti thin a, awmzia chu i zun kha i in nawn i in nawn thei tihna a nih chu. Kan sawi tum ber oxygen ah bawk han let leh ta ila, tui hi boruak siam chhuah nan an hmang tel a, oxygen regeneration system chhunga an dah luh hnuah tui hi then hrangin hydrogen leh oxygen a lo chhuak a, Oxygen zawk hi la chhuakin ISS compartment hrang hrangah te an sem chhuak ve leh a, darkar khatah litre 25 atanga litre 160 inkar vel oxygen hi a siam chhuak thin. Oxygen siam chhuah leh theih dan pathumna chu thil sakhat kang thei an hal hmangin a ni a, solid fuel oxygen generator hi oxygen regeneration system backup tu atan an hmang. Generator chhungah hian kang thei thil te hi degree Celsius 450 zeta saiin an hal a, hei hian oxygen lo siam chhuakin an hal tam dan a zirin oxygen hi litre 600 te a siam chhuak thei a, hei hi mihring pakhatina ni khata boruak a hip luh zat a ni. Oxygen an neih theih dan chungchang chu kan hre ta a, ei leh in lampang hi entin nge an tih ve thung? Space station chhungah khian thlai chu ching ve tho mah se, A tam zawk hi chu thawn chhoh a ni a, pek thlap niin fimkhur erawh a ngai hle. Entir nan chhang nawi ringawt pawh hian buaina tam tak a thlen thei a, station tih khaw lo emaw, kang mei chhuak ang chi te awm thei avangin thianghlimna hi an ngai pawimawh hle. A bik taka siam vacuum cleaner bakah hydrogen peroxide hmanga chiah rawmawl te an hmang a, bawlhhlawh te chu bag a khung thlapin transport ship hmanga rawn thawn thlak a ni thin a, a chang chuan vansang boruakah khian an kan ral tir thin. Hipna awm lohna hmuna intihfai leh inbual tih vel pawh hi heti laia kan inleih deuh buan buan ang hi chuan a theih ve loh. An insil dawn pawhin plastic bag chhunga tui hi an banah an hmet chhuak mai a, lei hipna awm loh bakah surface tension avang hian bana tui han hmeh kai hi chu a bet nghal thei a ni. Tichuan body wash nena an han nuai zawh hnuah hian an bana hnawng la cham bang chu towel hmangin an hru ro leh thlap thin. Thawmhnaw hak tur inthlak tih vel pawh hi thil awlsam a ni lova, entir nan lei hipna awm lohna hmunah hi chuan thawmhnaw dahkhawmna i hawn rual hian a chhunga i thawmhnaw awm te kha a lo lang chhuak nghal thei dawn. Astronaut Sandra Magnus sawi dan chuan hmuh rual ruala kan man beh nghal loh chuan inbo awl tak a ni, a ti. ISS hi chenna in pangai ang tluk zeta nuama chhuah ve tho a ngai a. Heater hmangin cooling leh heating circuit bakah ammonia powered radiator te a hmang tel bawk. Heti laia air conditioner kan tih ang hi a ni mai a. Ni eng rawn kalina he space station a rawn en sa lutuk tur chu a lo ti dai ve thung a ni. Hnathawh hun chhung hi a minute zawnga pitthliah thlap a ni a, nimahsela hei hi zawhna awm thei a ni. Heng astronaut te hian eng hna nge an han thawh reng reng? Hipna awm lohna hmuna mihring taksa a nghawng theih dan te an zir a, mei hmanga experiment te an neih bakah thlai leh thil nung entir nan virus te thleng hian experiment an nei thin a ni. Hei chauh a la ni lova, space station chhuahsan ngaihchang te pawh awm ve bawk. Hmanraw han siam that emaw, a thar han vuah belh a ngaih chuan space suit nen thawk chhuakin him taka hna an thawh theih nan robot ban nei Canada Arm Crew an tih hian a pui thin. Lei lama laboratory ang te tho hian ISS ah pawh khian chhiatna lian tham tak a thleng thei a, chhiatna kan tih chuan kang mei hi a ni deuh ber ang chu. Hetiang hi a thleng a nih chuan an lo thawhah sa zawng zawng te bakah astronaut te nunna thleng pawh hian a derthawng thei. NASA instructor leh flight controller ni bawk Robert Frost leh a team te hian kang mei a lo chhuak palh a nih thut pawhin plan mumal tak an nei sa thlap a. Fire triangle an tih mai, heat, oxygen leh fuel atang te chauh hian kang mei hi chhuak thei an ni a. Hmun hrang hranga ventilation dock ah te hian smoke detector an vuah vek. Heng smoke detector an vuah pahnih aia tam te hi a per a nih chuan control panel lamah warning rawn pe in siren a ri thin a, kang mei rawn chhuahna hmun hi pin hran nghal a ni thin. Tichuan oxygen te chu hip chhuak vekin A la thi lo fo a nih chuan fire extinguisher hmangin an va ti mit thin. Hetiang space station ah hi chuan kang mei hi a chhuah awlsam em thin avang hian tui alh thei fuel pawh hi a tlem thei ang ber chauh an kawl thin a ni. International Space Station han tlawh a, mit ngeia han hmuh hi thil chakawm tak a ni a, amaherawh chu tunah rih chuan a la buaithlak deuh. Nimahsela tlawh theih turin an buaipui mek a, commercial module an duan chhin mek chu a hman theih thuai dawn. Space hotel lian vak lo a ni dawn a, ni khat chhunga ni chhuak leh ni tla vawi 60 zet han hmuh ve hrim hrim hi chu thil chakawm tak a ni. International Space Station han tlawh hi i chak zawng a ni ve em? Comment na lamah khan lo sawi la. Video tuiawm tak tak buatsaih leh tura Phurna min pek theih nan video kha lo like la, channel hi i lo subscribe theih bawk chuan a lawmawm hle ang.